Dr. Glassman chuan Jenna a zeina telve clear chu arem ti saka ma se anzei hlotling talovani Dr. Kalu chuan tilapia sanghavon chu celesti taksa chuan abel saka Dr. Son chuan Dr. Nil chu Marco zeina hapui ve boka anzei hlotlin ema wang chuan achung te po anlom ve hle ani Dr. Kalu chuan celesti chu sanghavon abel sak chu tharuk chunga tan chawani thuashila chuti chung chuan ama vun pangai chu lawin siam tha in ser nei theilo angber tura in siam turin sanghavun chuan apui tur thuashila celesti chuan lom thu shilpa in alo ngai dik lo awang chuan thu pha achoi ngala ma se Dr. Kalu chuan alorin dan chu adik thu shilin asia thiam thu soitel boka clearin damlo mulai alo enwang wang lai chuan Glassman chu lo lutin clear chuan damlo chu Jenna thi thu ala shil lawani ti asha thiama pindan pon lama ko chuakin athil ti sula wanga Jenna chuan anun na chan ani thu clear asia tira clear chuan Jenna chan chu atum na lama athok na dot alo hol sual pal alo niya Dr. Eron chuan clear chu in lama chol ha dam tura ho turin thuron apeta zo kani Dr. Andrew chuan Dr. Kalu chu elevator a chuan azoma Dr. Kalu chuan San Diego damdo ina kang lampang enkol na hmun pui bika celesti tana sanghavun mantur an mu theina tan poisa tam tham taka tho hialo nia Dr. Eron chuan numi chu Jenna boral thu asia tirta a lung chetaka numi trap zoi zoi chu clear chuan in thiam lo takin alo thlir ve reng bokani Dr. Ni le Jessica te chu in thana tan damdo in pona chuan anlo info ve mek thunga chuti lai vek chuan Dr. Eron le Dr. Son te chuan engwanga son chuan midang mangai na dong du lo le midang mangai har em nge ani chungchang an lo soi ve mek boka son chuan a unau pa chu a mangai thin thu soin asa zu pui khoi thin po a mangai em thu a soya ma se chuti a mangai du em lai po a an thi tho thu soin chu wang chuan midang mangai chu harsa ati to thu le mi a mangai ten an kalsanin ator thiam lo thin thu te a soi tel boka Dr. Son chuan a hnapan na konga chuan TV thar thatak mai hmu in dinchil mewin a thli renga chuti lai chuan damdoi in lama Dr. Eron chuan Claire chu a thatle thatlo thu a zota Claire chuan a shiom ti na chu na tho manga ti bo thei ain bai sei thu shilin a thei to pa ha a na tho adua ma se Dr. Eron chuan Claire chu Dr. Ten andam lote boral awanga counseling an kalthin na munakal turin alo fui ve thungani Dr. Ni le Dr. Lim te chuan ER a lutin an ma peacemaker function to lo putar mureng chu an enduna Dr. Son chuan akum au pat to awanga alung chu thlak thei ani to lo thu soin a boral mayarin thua soi ma se Dr. Kalu chuan ruwa mana dang ron nein adam hun chung rei lo te chu natna le shom tur lawa lungdam taka a manral theidan tur aron soi ve thunga Claire chu damlo shok zai ko tur chuan an tia ma se inrin tok na anei zo tatlat to lo mai Dr. Nilan harsat na anei le nei lo azo chuan Claire chuan coffee ai nem de awanga achian lo thu in alo chang ve wat thunga Dr. Son chuan mi patlai rol hliam tuar autism nei phuar be veka an ron shroiru chu alo en renga autistic awang chuan midangin an khoi adu lova Dr. Son chuan a hliam chu ati fai saka chu tlei rol chuan Dr. Son chu amma anga autism nei ani ti ashathiam ve ta thuaya chu ro thar chu liam ni in akut an phorna chu phel adua anu le pa te an lo thlen chuan an phorna chu an phel ta a liam anu chuan Dr. Son chu afapa enkol tu ti amu chuan makati hle a chan chu son autism nei wang chuani liam pa chuan an fapa chu an shroi ho theile theilo azota ma se son chuan ala theilo thu in a changa Dr. Kalu chuan andam lo glen chu pacemaker tang alo thlen trep thu shilin ama chu zai tur an buat sei thuai tur thua shila Dr. Son chuan liama condition chu Dr. Neil ashil fia chuan Neil chuan RCP ti tur le chu mai tur chuan thurona pe ma se son chuan alo nial kal thunga Dr. Clarin questionnaire alo chan lai chuan son churon be boin RCP ati theile theilo thuaron zot a chan chu Claire hian autism nei te hi abethiam big ni in son chuan asiani Dr. Kalu chu Glen room alo let le chuan Glen chu alo to hau lo maya Claire chuan liam chu damdoi chikhat apek chuan a thok na lama harsat na aron nei tamaya ma se son chuan liam chu alo buai pui wat thung Clarin test tool ang angati pa chuan son chu autistic dang en ko le biak chu nuam ati le ti lo zota ma se son nuam ti zong alo ni lo vet lat thungani
liam ko chung an en chuan aril vun chung lam chu alo hri sel lo hle ani ti an mu chuak ta a son chuan liam a chan chin chu nil a hria tir thuaya ma se MRI emo damdoi engemaw pek arem lo thu le an ti lui chuan a thi pha thei thu a shila ma se son chuan MRI ti lui tur chuan nil chu a hne thei sha mani doctor eron chuan liamaru ma son lo tei chena mu chuan a chan an zota son chuan TV lian takadu thu lo shil ma se eron chuan sergeant pa ngai alani lo thu le resident chau alani awangin a TV du ang chu a hlo in ala phak lo thu alo shil let ve thunga Dr. Kaluan Glenn chuan elevator apan ti CCTV record atang chuan a hre chuak theida a ma se chung elevator at chuan CCTV a om lo awang le chung elevator in a kalpel floor chen khatha chuan camera a om bok lo awangin Glenn a kalna chui zui dan tur abang bo hle ani cleary elevator a chuan lai chuan Dr. Aaron hnen atangin message adonga Aaron chuan chuna counselor mutura a appointment nei aron remind a chana tur a type don lai tak chuan Dr. Kalu chu lo lut thlolin cleary hnen a chuan no pangdam lo blanket a zon thu chu a shil ma se a dot sei chuan a om zia anei vak lo clear chuan thudik alo hre dei to a liam chu MRI ti tur chuan an mutir ta a son chuan liam chu ha dam tir tumin thei to pa chu a son a zona te chu liam chuan alo chang ve zel bokani tes an han tran chuan a tir lama thaviang ma se liam chu a boi ta thuta alu atau tawak vak mai rang takin khola tang chuan an la chuaka Dr. Kalu chuan hospital basement a chuan Glenn chu azong kwal ta a chuta chuan adu thu ngein Glenn chuan a pacemaker wa chu ati chelui ti a hre thiam ta a Glenn chuan thi hi adu to alo ni a Glenn chuan Dr. Kalu chu kalbo turin alo shila ma se Kalu chu kal son du lovin a omlui ve tlat thungani du than tur dang a om lo awangin nil chuan liamanu le pa te chu inzairem tina sign tir tur chuan a min thei ta shrama Dr. Kalu chuan Glenn a muthil to phun chuan ngak ta a har lo laia in chung lama hroi chho atumani Glenn chuan anun chu adu anga a man to thu le nupui anei to thu te ma se tuna chuan tu ma anei to lo thu le chena tur in po anei to lo thu te le he khovela hian ama mei chawani to thu te ashila Kalu po chuan anau pan laia boarding school a anu le pa ten anda thu le chulai hmuna a om laia anu le pa ten an tlan bo san thu te ashil ve bokani Dr. Claire chuan liam chu hadam tir tumin abaya chuti lai chuan Dr. Son chuan liam chu biak trong alo tum ve char char bok Son chuan liam a ril hre lo chan chu a hre chuak theita thuai boka liam anu chuan an fapa hre lo chan a hriat chhuat sakawang chuan Son chu lom thu a shil ma se an fapa zai tu turatan chuan a ring zo lawani Dr. Aaron chuan Dr. Nila hnena liam anu le pa te bula chuan Sonan an fapa chu thatak a zai thei thu pom thei tura be turin a shila Son an du lawani chuan damdo in dang an zon maya ngai tur thu a shil tel bokani Dr. Kalu chuan Glenn chu abemol mola ma se Glenn chuan a chang thei reng lo mai lau thong takin Kalu chuan Glenn marphu chu an dek thuaya chuta Glenn chuan aladam thu aron soya Kalu nu le pa te chan chin chu a zot zui ngal Kalu chuan mal takin a om lo thu lo changa Glenn chuan a en kol na awang chuan Kalu chu lom thu a shila Dr. Claire chu counseling nei tur chuan akala ma se aril ru shom na le in thiam lo na te chu a zep tlata har sat na nei lo angin a in soi tlatani liamanu le pa te chuan Son chu an la ring tok thei tatlat lova ma se Dr. Neil chuan an ni chu muin Dr. Son chu a ring thlap ti hriat tirin Son a chu an fapa zai tu turata na ringam turin atia ma se liamanu le pa te chuan an thei mai lo ma se an fapa liam chuan Dr. Son chu arin thu le ama zai tu turata na adu thuron soya Glenn a pacemaker wa tur chu alo thleng to a Kalu chuan an man ve le aron ki le tur thu a shil Glenn chuan anupuin a chua san thu chu soi chuakin anu le apa in an kalsan chu a phulo ti Kalu chu a shil tel boka nui chungin Kalu chuan Glenn kut chu awon sakwang wangani Dr. Clary mu counselor chuan Dr. Clary thuzeb le omdan chu mutlangin a omdan chu thup bautum lo tur le ama a ngonglian zok anei a hlau thua soya Dr. Kalu chu Glenn a pindana chuan alo let le a ma se Glenn chu alo bo le to rang takin Glenn zong tur chuan a chuak zui le ngala Son chu liam a ruma lutin ama anrin ngama wanga lom thu te a soilai chuan liam din hmun chu a cheta thut maya
rang taka inzeina ruma norlu ngal ni in nil chuan inzeina chemte chu son apea son chuan inzeina chem chula in liam chu azai tranta a anau pan laya anawin inzeina chemte lem apek chu a hre chuak uai uai ni Glen omna an hriat tir chuan rang takin kalu chuan chulam chu apan ngala Dr. Son chuan liama ko chung puak ke trep lai chu mufu in khoi chengam to lovin awan tok maya Dr. Neil chuan Dr. Claire chu uluk takazai hong tura shilin ati rol chelai chu pai faya antibiotics tuet leu fai tur chuan a shila Dr. Kalu chuan Glen chu in chung zola anun na lak tuma alo ding chu han hmua Dr. Kalu chuan an thut Dr. Kalu chuan an thut pui le a ma se Glen chuan Kalu chu kalson tura shilin ani pui thei ani lo thua lo shila ma se Kalu chu abai dong du lovani Dr. Son le Dr. Neil te chuan liamanu le pa chu mu in an fa pa chu hlotling taka an zai thu le a that chhuwa tur thuan shil chuan liamanu le pa chuan lom thuan shil mol mola a ma a sona an rin lo wang chuan ngai dam an dil zui bokani ma se son chuan an fa pa an hmangai awang le atana a thaber ani awang ani thu suin shi om ti lo turin alo shil let ve boka Dr. Kalu chu Glenakianga thuin Glenan DNR sign lai chu a en puya na ator lo nan Glen chu Kalu chuan Glenomorphine apek chuan Glen chuan lom thu lo shil akal zui ta a loka ruma chuan Kalu chuan Claire chu adam lo chan chin chu ashila Claire po chuan jena boral na awanga anril ru shi omna te asoi ve bokani liamanu le pa te chuan an fa pa chu thlir ngoi ngoin liamanu le pa te chuan an fa pa chu thlir ngoi ngoin son chuan kar ni nuwa chuan dam taka akal thei to tur thu le ako chunga infection om chu antibiotics in hantidam se har satna anei to lo turte an shil ngal boka Dr. Eron le Dr. Son te chuan football endunin Eron chuan son chu internet banking lampang azir tir tel pa a son chuan Super Bowl ena chak thua soi chuan Eron chuan an la kaldun tur thu in alo chang ve thu ani ma se son chuan TV chu alei du thu alo shil chuan durhak tu pa chuan an la om shi thei thua shila akal son sana an ni pani chuan nuam sataka omin until en lai chu an en chun zom le ngalani atuka chuan sona thenom nu leya chu sona ina lo kalin an in nei tu pa chu aron soi sela sona chu a nakal tura alo in siam boy ve mek lai ania dokana a apple da chu leya chuan la in akai ta mok mai chu apple chu uluk taka sonan a thanani awangin a uiru hle maya chuti lain leya chuan aron phun chan ber alo soi pui du lo wang chuan thinrim takin sona in chu a chu asan ve boka son chuan apple dang leitumin bazar a peng koya theizor na dora hian a lutani ma se chu theidora aum lai tak chuan ruk ru pakhat hi alo luta a hlo ema wangin ruk ru in om tur atiang chuan son chu aum ve theilawa sona ka tum chuan ruk ru chuan asilai a met puak ta ma se sona nilovin customer mei che pakhat akka futa hlo maya chuti lai chuan ruk ru chu a ngonga pa pakhatin aron bei zui ve ta bok son chuan nulaka hliam le abial pa chu damdo ina azui thleng ta zoka ruk ru po chu amma an beina awang chuan hliam na tak atuar tel ve nge nge ni hliam tuar nula bial pa chuan son a mu chuan chu tiang thlen chana chuan son chu puin a thinrim hle maya police nena thil thlen dan a soi zo chuan nil chuan son chu in lama ha dam turin a shila ma se son chu a ho du lova dam lo en kol chu adu ve jok thua soi ti chuan nil chuan rem ti vele main an dam lo chu nil le kalu te chuan an va muwa Dr. Claire le Dr. Lim ten ruk ru chu an lo zai ve mek boka ma se Claire chuan chu tianga minun rong pui chu nuwa mati zan lo chu mai ba ka nazi ta tu a mu bel le phei chuan a en kol phur to lo hle ani Dr. Lim chuan Dr. Claire ri ruput dan chu she thiamin in zaina room chu chwa san turina shiat tira ai o tu turon tirlu turina shil ngal bok Dr. Din le Dr. Neil te chuan nula hliam tuar chu an lo zai ve mek boka Dr. Son chuan an zaina chu thuin tuna tan chuan adin mun a tha hria ama ero chu darkar somni pare chung chu din mun hlo thon oma dingin uluk taka en thak zui angai ani atia Dr. Claire te zai nazi dam lo po chu thataka zai ani a Dr. Lim chuan Dr. Claire chu dam lo fil tur le adin mun en dikreng tur chuan duty ya ada bokani damdo ina psychologist chuan chu in ka na thlen na a Dr. Sona enroll na chu alo zo chiang ve me boka ma se Dr. Sona chulai hmuna a oma wanga chu nula chuan liam tur en kol zui ani dana chuan danglam na omin a shelavani Dr. Neil chuan silai ka tuar nula chu a indika
organ failure nei theidin hmun ading ti chu asoi achung te tu emoberin hming sign an ngai thu le abial pa bula chuan chu nula nu le pa te chu an biak po angai thu asoya ma se chu tlangwal chuan thil thlen ni kha anin mu masak ber ni ani ti soin anu le pa te asiat bik si lo thu le ataksa chuan tunge ani asiat theina tur engma id a mu bik lo thuin lo changa Dr. Neil chuan tlangwal chu aum verenga trulem lo thu shilin social service lam an lo biak po mai tur thua shil tela ma se chu nula chu akal san du lo wangin aum ve chu an rem ti sakta ni Dr. Claire chuan nezi patient chu a indika na chok na pa nga in a chok thelo ti a mu chuan chu pa chu draka dikani ti a she thiam ngala ni damdoi chak deu zok amamu a ma se Claire chuan chu damdoi chu a pedu lo chu dam lo chu thin rim takin arak ta chiam maya Dr. Andrew chu sona psychology report a chuan alung oifam kim theilova ma se psychologist chuan Dr. Andrew bula chuan a endik theidan chu atlem thule anin komna mai mai chawani thuin lo chang ve thungani Dr. Claire chuan Dr. Limin duty adana chungchang alom lo na chu Dr. Neil alo shila ma se Neil chuan Dr. Limin ti tura ati ang omai tur chuan alo shil ve chumi tlai chuan son le Claire te chuan jinglama li in sona apple ai sak chungchang le in kana thlendan vel chu an soiduna Claire chuan sona bula chuan liai chuan thuron nilovin ama thlop tu tur adu zoka arin thua shil Claire chu anazi patient endik tur chuan aron kawa wang chuan a chuaka damlo bula va thlen chuan chu pa chuan ajip khaina chu ama thuin alo phoi ti awa mungal chu chuan Claire chu ati thin rim ru hle maya ba ka doctor ani na chu aza lo sakle ni in ashi ani Dr. Son chuan silai ka nula chu awa endik ve ngala abial pa chu alo la om renga Dr. Son chu pa chuan arin lo awangin achetla te chu uluk takin lo enzela Son chuan nula ke chu awung na sa hle ani ti a mu thuaya apuan an the hlim chuan alo wung na sa to hle ani arang thiang birin dialysis amamo thu chu asoi ngala dialysis chu an hanti ngala ma se aboral top ma chu organ te chuan chiat lam an panzel don ni in alang tatlat mai Dr. Neil chuan chu nula bial pa chu Dr. Son mi thiam le fim khurlutuk a thiamna anga sia thiam saklo le arin lo awang ati diklo zia chu ashila Dr. Claire chu Dr. Limin damlo aboi puilai chuan alo luta Dr. Lim chu aron chu achal ngal mai ma se Dr. Lim chuan athu nei na aken ko na le athiam na chungchang chu tianga za sak ani lo chu alom lo hle maya tin chu tiang chuan Claire chuan Dr. Neil a chu achal ngam arin lo thu alo soi ve ta faka Dr. Claire chu adam lo ven tur bula om tur chuan ashil zui le tangal bokani Dr. Aaron chuan Dr. Son muin in kan thlendan chu azot fia Dr. Son chuan ama awanga chu nula chuan ka to kan ni lo thu in atang ve tlata ma se Dr. Aaron chuan sona omdan le chet phunga wang chuan in kana chu thlengpal ve thei ani thu asoi Dr. Son chu ama ai angai sakle zuala tul ni in ashe thar le ta boka silaya ka nula bial pa chu alo tong chuak ve a sona bula chuan abial nu in chu tianga aton chan chu ama thiam lo ani thu soin khamini khan kalsan atum wang ani ti asoya ma se son chuan a thiam lo ani lo thuina hnema chuti lai tak chuan nula din hmun chu aron chezual thuta Dr. Claire ven lai dam lo chuan thoklama harsat na anei thuta angong cher khongna Claire in anphel sak chuan angong chu alo wung vek mai Dr. Son te dam lo po organ failure last stage a aum to a Dr. Neil chuan Dr. Son le Dr. Kalu ten an en kol dan tu ruah manna an soi ve ve a chuan du an thananga yani Dr. Kalu ruah manna zok chu an thlang ta a in zaina ruma chuan Dr. Kalu ruah manna zok chu en kol dan dikani ti an cheta thuai bok ma se a ko chunga thiput anasat ema wang chuan an boi man hlea chuti lai chuan Son chuan amit thla a silai muin atak sa chung a khoi poi thei om ang lai chu alo chuya Dr. Neil le Dr. Kalu te chu andam lo thiput na zong tura zaibel to lo tur le thiput na lai tak chu ashiat arin thu ashil Dr. Lim chu kau anina in alo kal theilok lo awang chuan Dr. Claire chuan adam lo nu na chan turin chulai hmuna zai mai lo chu ti thei dang anei talawa in zaina atana an man thin blade chu an la a ma se chu dam lo ngong chu avun na sato ema wangin a shok bok omna po a mu thei to lawa zaina lai tur chiangam lo chuan a man mo thak to sinen arin zaita top maya azo don lama chuan Dr. Lim chu lo lutin Claire chulai alo zai chu mak aron ti hleya ma se engkim akal tluana wang ero chuan alom ru hle ani khoi ngai khoi zui turin in zaina ru ma shwai lu tur chuan ati ngal boka Dr. Neil in zaina ru ma chuan Dr. Son chuan thiput na lai ni arin chu a han chuya alo ninge thiput an ti top thei nu chuan dam lo din mun po chu aron cha chho vele ngal thoya Dr. Neil chuan Dr. Son an chu tianga thiput na lai chat aron chui fu thei chu a fak hle ani
nula hliam tuar chu athiput na ber an hriat futa ka chuan thata karon dam chuakin anu le pa te po an be pop thei to a ama lo ompui reng tu abial pa chhuwa tum chu lom thu shilin khamini khan kalsan atume mo ati thu shilin adam that hun pa ngai taka det nei pui tur chuan asom zui nga le bokani Dr. Clary chu Dr. Lim in zaina ruma lutin chulai mun om zong zong shiata chuan Dr. Lim chu ngai damadila angai dam dilna chu Dr. Lim chuan lo pom sakin thatakin anin bezui ngalani Dr. Son chuan a thenam nu in kongka chu kikin aron hon chuan mi zinga ama atran lo awang chuan ngai damadila lia chuan in rem siam na atan apple alo pe ve bok son chu ama inalut lo chuan lia kongka chu awakik le a lia hna chuan chu mi zinga thil thleng chu a shila lia chuan poyati thu suin a ko a ma se son chuan midangin ama an khoile ko adu lo wangin lia chu a ko alet ve lawani Dr. Rolte chuan mi pano pang an zai meka chuno pang nu chuan nga khlel takin pon lama an zai zo khun nga kin khuang ang deuh hi beng chungin alo ngak renga an zai lai chuan chu mi pano pang lungphu chu aron rang waka alung lama chuan fel lo na ane ani Doktor te chuan adam chuan a tur zongin an zai dan te chu khol thiamna hmang chuan an han ti chin le ria reception a chuan Dr. Neil chuan auki Dr. Poni boxi lo chu chhuwa chalin candidate tam tak li sa omsa zinga mi kha engwanga thlang chuak lova li sa tel velo Gabriel chu thlang nge ani azota ma se auki chuan chan tam taka wanga Gabriel chu thlang ani thu a soi chuan Neil chuan a chan chin lung chia thlak le khongoi thlak tak chuan mi thin lunga thu suin donation po a mu tha anga ma se ain enkol na lam thu le adam chuan tur lama chuan omzia anei velo thu a soini Dr. Met po chuan alo pompuya ma se auki chuan Dr. Neil chu lozir chiang turin a shil zuya Dr. Andrew le anupui Dr. Isabel te chu dam lo Elizabeth podcast host chin mutur chuan an kala ani chuan an nu patho dun na chu alo fakluama Dr. Neil le anau te chuan Gabriel chu tlo in an endika Dr. Meta chuan Gabriel chuan an puina amamo tak zetani atia pindana tanga achu anu chuan Dr. Neil chuan Gabriel om chung chu a cheto lutuka enkol dam thei be se omani to arin lo thua soi ma se Dr. Meta chu tangve tlatin thutluk na an siam main test om thei zong zong tia adin mun chiang taka shiat a that thu soi ve in beidon ngo chu thil ti chi berni in a shilawani eron le son te chu in mu in eron chuan a in enkol tu nu chu a thom nu hak a in milawa fang rungatin a ban ngal chu tha ati lo thu le alom lo thu shilin son chuan midang biak dan te zerin midang kom ngai tum sela anun pa hlim jok tur thu shila ma se son chuan anun dan chu a hlim pui thu suina kal son dai chumi tla chuan clear le son te chuan Gabriel ending na tur khol nor lutin Gabriel room a chuan an luta son chuan a thenom nu liai chuan angai na ni a hriat thu clear a shila ma se clear chuan liai chuan adu niarin jok thule mi then khat chuan an du te bula tongkam maksak tak tak te mangin mi je makpui pui an lan chhuwa tir thin ti in arin dan chu a shil let pa in clear chuan lia om dan chu chik turin son chu ati zui boka Dr. Andrews le anupuin zanri an ei lai chuan kol dongin Elizabeth taksa them test tur an lak to chu abau thuan ron shila ma se Andrew chuan anupui chu hlau thong lo tur a shilin an zon mu le mai rin thu chuan a hnem Clary chuan Elizabeth test tur specimen chu laboratory a chuan lo zong ve mek thunga specimen bottle an khung lai kha a mu nge awangin chulai hmun a lo chuan a om a ring lawani Dr. Neil le son te chuan Gabriel din hmun chu a hma aina chhezual ti an mu chuak thoya test dang tul ang te ruwa man belin damdoi hmanga kum engemaw za chung anun na chu po sei sakan tumani Dr. Neil le chuan Gabriel nu pona lo thureng chu apan hnaya akuta khuang ang tak ken chu an khopui thiamin Gabriel lungphuri kaukir na turle asia reng na tura beng ri thin turin ashil ti Dr. Neil chu ashil chonga chu mai ba ka an pui thiam chuan tidam thei tu pakhatin afapa chu achan himsak tur thu shil telin ama Dr. Neil chu tidam thei tu nge chu ani arin thu a soi bokani Clary chuan Elizabeth specimen chu azong mu thei thlot si lova Andrew le Jessica te chuan Elizabeth chu an shia tir ta top maya ma se anzon mulo chuan a obom chu pai anga yang ti Elizabeth chuan a hlo thon tua soi son chuan eron chu nula han chai kwa vel dan tura zota eron chuan makti takin a khu a harle harlo an zot topa ma se son chuan ma ania om chu nuamati jok thu a soyani Carly le Claire te chuan damdo in bora chuan an thei angin specimen chu an zong kwala Leonard chu vote ti deuh hian specimen lak ani nia akal kwal dan an zota atira chuan a soi thadu lo viaw ma se an vo hnu chuan cafeteria a relo te a pen koi thu a soita a
man mo takin clarity chu lampan chuan an kalzui ngalani Dr. Kalu chuan Gabriel mimal bungrua akhung khom lai chuan Gabriel din hmun chu aron chethuta Gabriel nu chu rang taka thu thla in akhuang chu lungphu phut danang chia chuan an beng ngala Gabriela an endik lai chuan son chuan ngai dan dang nei thutin rang takin atan chuaka chuti lai vek chuan clear le carly chuan cafeteria specimen chu an lo la zong boina samai chumi hmuna thok gwen chuan damdo in thil lampang answer khom an da thatna bom chu phorin intira ma se Elizabeth sample chu an muzau chuang lavani Dr. Neil chuan son chu angai dante auki shil fia turin atia chuan Gabriel nun na chan him thei turin aringani ma se Dr. Neil chuan riru siam fel harati in son ruah manna chu akal tang pui chi ani le ni lawa ala buaya Elizabeth le Claire chuan specimen bo chung chang chu an lo soiduna Elizabeth chuan Claire chu ko in ngai dam adila wang chuan lom thu ashila Dr. Neil chuan Claire thil ti chu ropia ti thu soin dam do in dan kal zonga mo phurna ala ka wang ero chuan zep tlat turin ati thung achan chu Claire in ngai dam adil khan dam do in lam fel lo na pomin anem nget chi ani Dr. Neil chu Gabriela ruma lutin akiang alo anu bula chuan Gabriela damdoi eite chuan na thok tur an ni to thule tun thlenga damdoi na tho an la hmulawa wangin chan pakhat chawa thua soya engwanga Gabriela damdoi chu eitir ngai lo nge ani anu chu azota thuta ma se Gabriela nu chuan afapa in chung damdoi chu ai chuan alo tha chuak thuenga an khuwa in enkolna tha omlo na hmun an hotir thoi ala owanga lo ni Zanri an ki line Andrew san upui chuan Elizabeth chung chang chu an pa azota Andrew chuan a that thuina chang Andrew chuan damdo in president ni tuma achu ve wangin anupui chu alom lova Zanri apo an kil don zui thei talavani Clary chuan specimen la khom zong zong kal khom na chu whiteboard ta ziakin an thil ti bo om theina tur omang alo ngai tu alai chuan son alo luta Alice nei ron keng lutin chu ta ain zia dan den chen chuan ni chin lo khan Claire chuan Dr. Neil chu mipa anga enin alem kolani ti aron shil hlol maya chu ti lai tak chuan Dr. Neil chu lo lutin Gabriela Zaidan tura arwa mana nei chu ti chin turin aron kawa Neil chuan so na ruwa manna chuan thil fel hlele kal sual thei omina shia chu wang chuan an pan in 3D mangin an Zaidan turang chia chuan an ti china Claire chuan specimen chu beidong lovin ala jong chun zom zela Andrew chu lo lutin an rola aron zon ve tur thu aron soya Jessica chuan Claire in Elizabeth ngai dam alo dila wang chuan ron chuat chalin an zon mu wat lo chuan an hun aliam thep to ti aron remind ngal bokani ni le son ta chu 3D manga Gabriel lunglem an zai chin a chuan an hlotling ta a du sakna in hlan tonin in ring tok takin Gabriel zai tur chuan an in puat cha thei ta ni